Tumpang chal leh hrang bela bung 27na. Awle, zan intlai tan chuan remchan zawkna avangin kan pasal tha thawnthu, pasal tha te chawlhna tih chu zan intlaiah hian bung thar post lovin naktuk Pathiannia bung thar kan post dawn a ni. Vawiin tlai tan chuan tumpang chal leh hrang bela bung 27na chauh hi kan post dawn tih kha kan hre dawn nia. Ralrama leh sahrang karah inbengah ka tang zel ang a, nang chiah hi min hlau lova ka thu dawngsawng thei awm chhun i nih ka hriat avangin i bulah ka rawn inlan a ni e. Tunah zawng khu a var dawn ta, ka kal tawh ang e, a han ti zawi sap a. He thu a sawi zawh hnuah hian an piah lam ngaw karah chuan a lut pil ta a ni. Hrangbela chuan a thil tawn chu mak a ti hle a, mumang mai lah a ni der si lo. Khawfing a chat tan tih a hriatin a insiam ta mawlh mawlh a. Chutih lai chuan a thian dangte pawh an rawn tho chhuak ve sap sap a. Zan lamah an tuk thuan tur leh chaw chhun tur an bawl lawk sa vek avangin mi pakhatin pahnih chaw tur an ak ta far a. Saidan luipui chu an chhuahsan ta diah diah a. Tukṭhuan ei hun velah chuan Mualkah tlangval te leh Rengtlang pasalṭha te chuan thui tak an kal tawh a. Valupa chuan kan hma Darnam lui tuiah sawn tukṭhuan han bar ta ila, kan thlek lam tur i sawi tlang leh tiang u a han ti a. Tlangval te pawh chuan an lu an lo bu sap sap a. An hma lawk lo fing vel a hla Darnam lui an thlen chuan hmun rem laiah chuan tukṭhuan an han bar tlang ta sang sang a. Valupa chuan Hrangbela chu thlek zauh pah chuan pasal tha, Khawi lamah nge her ta ila fuh ang le? a han ti a. Hrangbela chuan hnu hma te hian hmar lam tlawva luipui a hawiin ka hria a, chu lam zelah chuan kal ila a tha awm e. Tlawva luipui kan thlen hma lo fing thum velah chuan mual lian tawk tak a lo tla thla ang a, Chu mual lian tak lu lamah chuan lo fing hnih vel kan chhoh hnuah ve lamah mual te tak te a lo tla thla leh dawn a ni. Chu lai chu lo fing thum vel kan zawh thlak hnuah kan vei lamah sasaw thing lian tak a lo ding ang a, chu thing atanga indung chen velah chuan tlawva kam atanga chhuah khan khan khat chiah awmah kan inkulh dawn a ni. Tlawva luidung hi lung chuan khawtlangval te hian rawn zawh thla zelin an rawn kai dawn a nih chuan helai hmun bak hi kaina a awm lova, kan khalh hman leh hman loh chu a hnuhma a lang mai awm e. An hnuhma thup harsa tak a nih bakah kan um zui lo khan a tih khawmuan ngei ka beisei a, chutia kan khalh lo a nih taka leh kan um ngat ngat mai a niang chu a han ti a. Valupa chuan Hrangbela ram chin hriatzia chu mak a ti ta hle a. Rengtlang pasal tha te pawh chuan Hrangbela chu ramchin a chhinchhiah thei zel tih an chian avangin mak an ti lutuk lem lo. Hrangbela hriatna tha chung chuang bik lutuk hi chu an lo hre fo tawh thin reng a ni. Tukṭhuan an eikham chuan Hrangbela sawi ang chuan an hnu bih lai an hersan a, mar lam an pan ta a. Hrangbela sawi ang ngei chuan mual lian tak chu a lo pharh thla duai a. Chu mual lian chu zawh chho ngat ngatin Hrangbela sawi ang zel khan Hrangbela chuan hma hruaiin sasaw thing lian tak chu an thleng ta mai reng a. An thlang kawrte tui chu tlangval ten tui um siam teuhin an chawi ta teuh va. Hrangbela leh Thankhuma erawhin Tlawva lui dungah chuan an mi chan ten eng chen nge an rawn sawn a, an chan khan chu an rawn bih zawn ve chiah tih te chu bih turin an chhuak ta a. Tlawva lui lamah chuan an her liam thuai a. Tlai thimhlima Hrangbela te lo let leh ta chuan an chan khan ngei an rawn bih zawn ve zel tih an hmuh thu chu an rawn thlen ta a. He mi zan hi chuan thinthia mut ngam a la nih thu thlengin anni hian an rawn thlen a, zanriah hmeh zawngte pawhin sakhi leh saza an lo kap hlauh mai a. Chu mi zana mual kah tlangval te leh rengtlang pasal tha ten zanriah an han kil za chu an puar tlang leh kher mai. Hetih mek lai hian an buk sualna atanga mual thum danah chuan rengtlang tlangval rual mi sawmriat teh meuh te chuan riahhmun an rawn sual ve hman der tawh a. An valupa khum Thiava leh Pasaltha Laisuakpuia hova Rengtlang Lal Saikhum a rawn tirh chhuah te an ni. Pasaltha Laisuakpuia hi Pasaltha Hmar Keipui an lo tih thin a ni a. Chhawlsa khawchhuak Pasaltha Hrumlian mi sawmlu lai khai tawh an tih thin chu a ni. He pasaltha in Rengtlang khua a rawn penna chhan hi thlur bing leh lawk dawn ta ila, chhui leh lawk dawn ta ila. Chhawlsah khua hi hmar lam khawte takte a ni a, Lalnun ngil tak Saithuama Sailo khua a ni. Anni hi insawmriat vel bawr an ni a, chu khawlal chuan khaw mipui mimir teah michhia mi tha a thlir ngai hauh lo. Laisuakpuia nu leh pa te hi mau sen khaw chhuak niin a pa suak liana hi pasal tha nun kawng dik zawh mi a ni a, mite tan a nun hlan hreh lo mi niin sapui zia ang pu nghulh mai mi a ni. A nupui Pi Darmani hi Sezawl khaw nula hmeltha lo ni thin a ni bawk a, an pa ang lo takin hmeichhe nu hnap mai leh mitmeng mawi tak mai a ni. Hei bakah hian an pa ang lo takin hmeichhe awm nem a nih baka leiah hmeichhe dawih chi tak a ni thung a. Chung nupa ze in ang lo takte karah chuan Laisuakpuia hi a lo piang ta a. Chhawlsah khua an awm lai hian hri a len tak siam avangin Hmunzo khawlal Nikhuma thut khua chu an bel a. Chutah an awm ren rawn hnuah chhak pawih ral lian hlauvin tam tak an pem chhuah tak siah chuan Rengtlang lal ngilneih zia leh an pasal tha te nunphung inpawh tak te chu Laisuakpuia chuan a lung a len ta tlat mai a. A nupui leh fanau te nen Rengtlang khuah hian an rawn pem ta rawi a. Chu khuaah zet zawng Laisuakpuia chuan a lungdum kaihhruai a nei thei tain sa an la tam ta hle a. Chu hmun chu tun thleng hian a la chhuahsan lo ta a ni ber mai a. Amah lah pafiam thu duh tak mai. A duhnaah chuan thahrui ngah zet mai mi a ni a. Sanghal sumruk tual leng te hi a duh chuan a ak nul nul mai thin a ni. Buh a chhek te hi tlam em phurruk dawng lai tur khata buh chhekin chawah pawh a la zaipui el el thei hial e an ti thin a. Chhawlsah khua an awm lai hian an lal chuan a chak e an tih fo avangin a sepachal nen a innawr tir ta a. Lalsechal hi a nawr kat nasa ta mai a ni awm a. Chutiang miin Lalsaikhuma khua an rawn bel ta chu Lalsaikhuma pawh hian a lo chawi sang thiam hle. Mahse mi a nileng ni ta lo chu Lal chuan miin an thikna tur khawpa a langa a chawi san zia leh a hmuh dan a tih lan lohna chuan ertu lakah pawh a chhan him phian thung a. Chu pasaltha chuan Rengtlang tlangvalte chu an riah bukah chuan a fuih bang lo va, a fiam bang lo bawk chuan Rengtlang tlangvalte thutak huna thutak dan te, fiamthu huna fiamthu dan te a zirtir nasa ta hle a. Chu pasaltha nau zawkte kawm thiam tak chuan nun a ti hlim a, an taksa chau reng an hre chang lo chu a ni ber mai. Pasaltha Laisuaka chuan Rengtlang pasaltha te hnu chat chat kan rap chu a ni a, an hnu hma atang hian an hlat a rinawm tawh chiah lo ve. Chuvangin naktuk khuante vikah kan chhuah chuan kan nang ching mai tawh tura i ngai ang u. Hei zan te a rei ta a, mut zai rel tlang ta vat ila kan tha a nel ngei ang a han ti a. Tlangval te chuan dik an ti tlang hle a, mahni mut hmun tur theuh panin Puan dung sirin an mu hahdam ta sang sang a. Zing kawl a lo en det det chuan Rengtlang tlangval te chu an tho ta sang sang a. An hma maia an pasal tha te chu um phak ngei tum chuan ke an chhep leh ta. Lusei mipa fa tawh phawt te chuan ramrilah mahnia thian te chimbuaitu nih tum ngai hek lo le. Rengtlang tlangval rual te pawh chuan tumah tibuaitu nih loh hram tum chungin ke an chhep sauh sauh va. An kal chak tlang bawk nen Mualkah tlangval ten tuk thuan an ei hma chuan an va um pha ta reng a. Mualkah tlangval ten Rengtlang tlangval te leh an pasal tha Suaka te an hmu chu an lo lawm hle a. Hrangbela leh Thankhuma te pawh an thaw ta huai mai. Heti kan nih tak hrimah chuan khawnge tuk thuan ei te te ila. Mi sawm bawr velin he khanah hian thlem luh tum ranin chet kan la ang chu le. Pasaltha Thankhuman a tih chuan Pasaltha Laia chuan a tha ngawt tak ang chu le. Ngah rei ngai lova chet rep rep a chak awm tawh alawm maw? a han ti ve leh sup a. Chu an thusawi chuan Mualkah tlangval te leh Rengtlang tlangval te chu a chawk phur ta kher mai. Mualkah val upa chuan khai le, Tukthuan bar fel ta ila, kan Pasaltha Thankhuma leh Hrangbela te hian mi sawm rawn thlang chhuak ang che u. Tin Pasaltha chu Liana khan mi 40 vel hovin khan luh hma kawrteah khuan in chhuk thla ang a, kilai mual pawng behchhan khian ṭanhmun in lo rem dawn nia. Khanah kan khung kim hnuah an hnung lam aṭangin ruang chei chei rawn thlak ula a ṭha ang e. Khawlai kham vel khu kham sang tak a ni hlawm a, ding lam khu ko sang tak a nih hmel bawk a. Saza khan hlui maia khan rem a nihna angin. Kan tum khana pasal tha Dara ten chet an rawn la a nih chauh chuan kan chet fuh ngei a rinawm e. Kai awl e, i han ti tak tak dawn ang u hmiang a han ti ta loh lo va. Lungchuan tlangval te pawhin chu mi tuk chuan hmanhmawh lo taka tuk thuan barin Mualkah khua lam an pan leh a. Mualkah khua chu chimih pak tum ran chung chuan chet lak an rilruk ran mai. An insingsa mek a, Tlawva lui dunga an muang ta erawh hi chuan thil tha lo tak a hring chhuak dawn a ni tih reng an hre pha hauh lo. An lam panin mi hrang rual an pianni atanga ral chem huma chher mai chawi thah chuan an rawn hnaih hriau hriau tih reng an hre lo va. Anni ho chuan pasal tha fing tak tak ralrel thiam an rawn hruai tih te hi hre ngat sela zawng buk chhungah khawkhat nula hmeltha sep rawtui kuala phul phulin an kam an cheh lo tawp ang le. Hrang bela a thinrimna pai tang ut tawh mai chuan hma a rawn hruai a, anni ho hian an rawn hnaih hret hret zel a. An duhna hmun an thlen meuh chuan Rengtlang tlangvalte leh Mualkah tlangvalte chuan awmze nei takin ṭan hmun an han rem fel a. Pasalṭha Thankhuma chuan ring leng lawng hian Lungsuan tlangvalte u in muang sual e. In ral chem chuh lo ula, in cheng rang kan lam hawiin lek suh u. Mualkah tlangvalte hi in tam hneh mai mai chi kan ni nem le. A che che sih hlawkah a rawn ti ta liah liah mai a. Lungchuan tlangval te leh an phaw chawipui te chu chu a au thawm chuan a ṭhawng ta kher mai. An pasal ṭha te pawh chawhmuam pung chungin an meng phar awn awn ta mai a. Silai a rawn puak thawr a, silai mu chuan lungchuan tlangval pakhat chet lak lo tum ru chu a rawn hnawl leng lawp a. Chu silai puah hun chu lungchuan tlangval ten chet an lak hun ṭha awm chhun niin a lang ta tlat a. Chutah chiah chuan lungchuan tlangvalte leh an phawchawipui tlangvalte chu an darh ta suau va. Rengtlang tlangvalte leh Mualkah tlangvalte chu an rawn sai let ve ta ulh ulh a. Hetih lai erawh chuan an ral ep tak hi fim taka che an ni tlat mai. Anni ho hian khan lamah ṭanhmun an sawh nghet tawlh tawlh zel hi a ni ber mai a. Chu mai bakah an rawn kap dawt dawt reng hi a ni ber mai a. Chutia an tawlh a ni tih lung chuan val upain a hriat chuan nang ching ula chimih phiar rawh u. A engah tak tuk chuan kan ei tan chauh a min rawn thawn vei chu le a ti ta loh loh reng a. Lung chuan tlangval te leh an phachawi te rawn chim thawm chu a na ta kher mai. Thankhuma chuan Hrangbela chet rawn la ve miah lo chu a hrethiam thuai a. Khaile khan lamah tawlh ang ule a han tih chuan rang takin a naute nen chuan an tawlh ta diak a. Lungchuan tlangval ten Hrangbela an tlan pel ta hul hul chu an thil tihsual lian tak a ni ta tlat mai. Hrangbela chuan An hnunga thawm dim duh bik lova tlan ve nghalin thalfang chu pali vel a han phawi chhuak a. A thalngul chu a kham phei zawnga kengin a han kap chhuak ta zawk zawk a. Chung chuan lungchuan tlangval te leh an phachawi te chu a phil rual thawt thawt ta mai a. Thalfang chu khawi lam atanga lo kal nge a nih lah tumah chuan an hre der si lo. Anni ho hi an tam tham em avangin hnung lama mite an buai rukna chu hma lama miten an hre der tawh lo va. An thian tluta te ruang lah an tlansan dawr dawr hi a ni ber mai a. Hrangbela chu an hnung lamah lah a chena tual tual hi a ni ber mai a. Tlangval sawm dawn ding ta te chu an ding khawmuang zawk chu an tan a pawi leh ta tlat mai. Hrangbel a rawn tlan chak zet an hmuh rual chuan ani chuan ral chem chu a rawn chawi kawh lah mai a, an zingah a rawn zuang lut ta thawih mai. Chung tlangval sawmrual ten an rin loh lutuk a, an hmelhriat ngai hauh loh an zinga rawn zuang lut ta. A ral chem lahna zet zet a rawn vai phei zawk zawk mai chu an hmuh chuan chet lak tumin an han insangmar thuai a, mahse tute mah chuan an duh angin an hriam an lek hman lo chiang kher mai. Hrangbela mi ṭuan ṭha chung chuang chuan a rawn bawhchilh hman zat zat mai si a. Lungchuan tlangval te leh an phawchawipui tlangval te chu an tlu thum ta dawp dawp mai a. Chu kher zawng an lo rin loh thil a nih avangin chetna hun ṭha lah an nei tlat lo a ni ber mai a. An zinga pakhat erawh chu chak zetin an ṭhian khan lama tlan te an thil tawn hrilh tur chuan a duk chhuak ta nghal a. A tlan liam ta tihah chuan khan lamah chuan silai na men lova puak tuar tuarin mihring na tuar chiau ngawih ngawih thawm te, an pasal tha leh val upa ten infuihna thu an chhak chhuak that that thawm te chu hriat tur a awm chhunzawm leh a. Hrangbela erawh a bo leh hmak tawh thung. Chuliana leh a naute chet chhuah hun a nghak ran tawh thung a. Reiloteah chuan pasaltha chu Liana leh a naute chuan hnung lam atangin an rawn sai rawn ta reng a. Lungchuan tlangvalte leh an phawchawipui tlangvalte chu khanah dan chep an ni ta thuai a. Chu thil chu an rin loh leh duh hauh loh thil a ni tih chu an che buai ta nuk maiah chuan a lang chiang reng a ni. Rei an insai ta lo hle a, an ral chem chuin chu khan mi pahnih leng awr chauhah chuan mipa kei ka nih inti te chu an hruaitute thupek that that karah an inbawhchilh ta rup rup mai a. Rengtlang pasaltha ten an naute an rawn khuap a, lungchuan tlangval te leh an phawchawipui tlangval te chu an hek ta hauh hauh hle mai. Chutih laiin ding chang chho mek mualkah tlangval te leh rengtlang tlangval te pawh an himkim reng thei tawh lova. Rengtlang pasaltha te chuan an tanhmun phet thei lai leh awng lai apiang an rawn thawmphui ta hmak hmak a. Chutih lai chuan pasaltha chu Liana leh a naute mi Sawmli leh Hrangbela te chuan an hnung lam atangin an rawn nawr leh ta rep rep mai a. Chu Liana leh Hrangbela te chuan inthlawp zaiin hma an rawn hruai zet mai zawng chu khanah chuan na tuar chiau vawng vawng thawm a nasa ta kher mai. A karah chem inkhak ri chhawr chhawr te, mipa fa inhrosa kuk kuk thawm te chu a rap thlak e tih mai piah lam a ni tawh a. Hrangbela chuan lung chuan val upa a pate kap tu ngei lah a pan nghelh nghelh ta mai. Chu pa lu chu khai ngei a tum ruh hle tih lah a hriat hle a. Chu val upa chuan Hrangbela amah rawn pan nghulh nghulh mai tu chu a lo hmuh chuan Pawiliana emaw kha a ti hman hial a ni. Hrangbela chuan chu val upa chu a chema han kawh vah pah chuan mi dawrawm pa, ka patea mual kah pasal tha kha i hmachhawn ngam lo a ni lawm ni? I silai i chuh a, i ngam a nih a hnu i silai chu han chuh leh teh le, i hmet puak ngam ngut emaw chu a rawn ti ta loh loh mai a. Chu val upa chuan a silai chu a chuh leh ta reng a, mahse a han hmeh per pawhin a puak thei ta aw zawng lo mai. Chu pasal tha mak ti chuan Hrangbela chu melh hu chung hian, Tunge i nih chu le? Chuti taka thih hlau bak sak lova min han cho chu le? Ka sai pawh ngam mihring chuan i lu chu i zuar ta a ni maw? a han ti a. Hrangbela chuan mi dawi zep pa, Ka pate phuba la turin a fapa Hrangbela ka lo kal e. Mipa i nih ngai chuan i ral chem chelh rawh le. Chelh ngam lo pawh ni la, leinatna chhe te mah nei lovin i lu kha ka khai dawn tho tho tih hi hria ang che. Mipa inhmachhawn dana pangaia inhmachhawn ngam lovin min kah kha i tum a, ka pate kha chu i lo kap a ni maithei e. Marawh chu ka hma zawng i silai i hmet puak ngai lo vang e. Kha lo insangmar rawh le tih pah chuan lungchuan valupa chu a han zuan zawk mai a. Heti a zuan pah hian a chem lian tel tawl tak mai chuan a han sat ta nghing mai a. Lungchuan val upa chu a rak thawt thei hial a. Chutiang ang renga mi tuan tha chu a la tawn ngai loh avangin a chem chu a lo dang fihlim hman hauh lo mai. Hrangbel a chem chhip lam chuan a dar chu a rawn hlawi tel thawt ta mai a. A chem chhip lam sah thawi mah ni se a var hawk thei tho mai. Hrangbela chuan a mit sen ram tawh mai chuan a han melh leh ngat mai a, Mi dawi zep pa, min hmachhawn ngam lo mah la ka tih kha hre reng ang che. Mi nep pa tiin a han zuan leh zawk a. Lungchhuan val upa chuan Hrangbela chem rawn vai chu a dang leu leh hram mah sela a vei lama a thir zum chuan a hrawk hrawlah kua a rawn hreuh ta chat mai. Hrangbela chuan a thir zum chu phawi zawkin a han vir leh zawk a. Hetih rual chiah hian a chem a vei chhuah chuan lungchuan val upa nghawng chu a sat fik ta hmawk a. Chumi hnua a han hawi chhuak chuan a lam pana lungrang khaw pasal tha Chalchhima rawn tlan leu zawk zawk mai chu a hmu leh ta chat a. Chu veleh a kerah chhan chu a han siam nghet sauh va. Rang lutuk takin lungrang pasal tha Chalchhima lamah chuan a duk chhuak ve ta puat a. Chuta pasal tha pian ṭo fuh tak pahnihte an han intawng ta chiah thawm chu rapthlak tak a ni. Hrangbela pawh chuan chu pasal tha chu mi ṭuan ṭha, thapui ngah tak thiam thilah pawh theuneu lo tak a ni tih chu a hei ta lo hle a. A hriam rawn vai chhuah dik zet avang te chuan Hrangbela tan pawh hian tawngpawng pawmchilh mai mai chi a ni hauh lo tih chu a hrechiangtu chu amah ngei hi a ni. Hrangbela chuan a kut a han lek chhuah leh lai chu ani chuan a rawn chang ran ta mai a. Hei a thil tum erawh a ran hle a ngai tih pawh ani hian a chiang hle a ni. Pasaltha Chalchhima chuan rawl nen a rawn bawh pah chuan a rawn sat leh fur fur a. Hrangbela rawn sah leh a tum chiah chu Hrangbela chuan rang zetin. Chu pasaltha tawr tha zet mai hnuaiah chuan a eu lut ta zeuh mai a. Heti a eu zawk ruala a chem a vai chhuah zawk hian fuh a nei tih chu a chiang ta hle a. Chalchhima chu a rak thawt a. A dul atanga a ril leh thisen lo chhuak chu dawmin hup beh a han tum a. Mahse a hup zo ta ngang lo. Hrangbel rawn ding mar leh zawk kut vei lama thirtlawn zum pahnih ken chuan Chalchhima hrawk chu a chhun tlang leh ta zawk a. Pasaltha hnufei eng ang tan pawh chu zet zawng Dinpuia nuihpui mai chi a ni tawh lo. Hrangbel chuan a tih fo angin Lungrang khaw tlangval leh Lungchuan tlangval te tawlh deuh ho hmachhawn zawng tak chuan Chalchhima tukzialah chuan a han ṭham a. Chutah a chem hriam tak chuan Chalchhima hrawkah chuan a zai ri ta bawrh bawrh mai a. Awki ring fiak thak mai hian Lungrang khua leh Lungchuan khua te u in pawi khawih hi in hriam le. In khua zawng a ding chhuak leh tawh ngai lo vang e. Ka patea pawi lian a pasal tha hrum tung mi hrang in that vei maw? In chimih thak hma chuan kan tha kan thlah dawn lo tih hi hria ang che u tiin a han au khawk ta raih raih mai a. Chalchhima lu chu a zai bung zui ta hmiah mai a. Lungrang khaw pasal tha tawrawt tak lu meuh khaitu chuan Chalchhima ruang chu a han rap zui ngat a, a lu chu a han khai kang a, heti hian a rawn au chhuak ta liah liah mai. Kawlchham hlan rawl pau iang cheng rang a au na maw? Hran thang hrum zial a fam maw? Chhan hrang mi kawl rawl a pau na maw? Lawn nawk kawl rawn an a pau lo ve a rawn ti ta liah liah mai a. He a au thawm hian lungrang khaw tlangval te leh lungchuan tlangval te chel a ziat ta hle a. Mahse chu hrumtung mi hrang hmachhawn tur em a huaisen chu an awm hauh si lo. Hrangbela chuan chu an hruaitu huaisen pasal tha Chalchhima lu chuan chung ho chu a han vawm ta tih reng a. Lungrang tlangval te leh lungchuan khaw tlangval te chuan an va han hlau teh reng em. Hrangbela chuan ring fiak thakin, Rengtlang tlangvalte leh Mualkah tlangvalte u, heng mite hi tumah zuah hauh suh u, tiin a han au leh ta ngheng mai a. Hetia Hrangbela a rawn au ve leh hian Rengtlang tlangvalte leh Mualkah tlangvalte chuan an han bawhchilh phei leh ta ruih ruih mai a. An thinlunga zamna nei tawh tlangvalte chu chi hlei thei pawh an awm ta hlek lo mai a. Kar lovah chuan Mualkah tlangvalte leh Rengtlang tlangvalte chuan an chimih ta barh mai a. Mualkah Valupa chuan khai leh e, Lungrang khua kan la hma bak a, kan riah buk sualna hmun tur chu kan dap phawt a ngai ni. Naktuk lamah Lungrang khua Hrangbela leh Thankhuma ten an pan anga tlangval za ve hruaiin hliam te leh tlu te erawh helai hmunah hian kan tlangval khaw lama awm ten an rawn lam hun chu lo nghak teh se. Mualkah khaw lam chu kan lam hnai a ni ta bawk a, Tlangval pakhat tlan se, kan chin hi va hrilh teh se, a han ti a. Valu pathu anga riah buk sual nghal thuaiin lamkal tlangval pawh an tlan liam ta a ni. Rengtlang tlangval ten Lungrang khua an pan anga, chung zingah chuan Hrangbela chu a tel anga, Mualkah tlangval te erawhin an hliam te leh an thian tlu ve te chu Mualkah khaw lamah an theih dan ang anga lo zawn haw ni se tih chu an thutlukna ber chu a ni a. Chumi zan chu zan rei pawh meng lovin an muhil thuai a. Zing tuk thuan ei khamah chuan Lungrang khaw hmet mit turin Rengtlang khaw tlangval te leh an pasal tha te chuan Lungrang khua chu an pan ta a. Lungrang khaw thlen nan a karah zan hnih an riah leh hnu chuan Lungrang khaw hlat tawh lo takah riah hmun an sual leh a. Sa te an pel a, an han vah chhuahna lamah chuan Lungrang khaw lam pan chuan hnuhma thahnem tak an hmu ta tlat mai a. Chutiang thil a nih tak siah chuan Pasalṭha Thankhuma te ṭhian zaho chuan che chhuah phawt chu ṭha an ti ta a. Valupa Kaple chuan uai chu kan khualna tur te chuan ṭah awh khua an lo nei leh hman em ni chu le? An fiah hmasa leh ta te te ila, chuti lo zawng tun ṭum atan hian kan chet a pilh thei ta riau maiin ka hria e a han ti a. Hrangbela te ṭhian zaho chuan Lungrang khaw lam an pan ta thuai a. Lungrang khaw lam hi an la pal loh lam tak khua a nih avangin Pasalṭha Thankhuma chuan khualpang zin anga kai chu ṭha a hriat thu te, an zawlbukah ngei chuan mut ve ngat chu a duh thu te a han sawi a. Chutah a rawn dak chhuak leh a, an tlangval te mit khap thei la awm chhun te ah mi tawrhhlelh awm an awm emaw chu kan chik anga a hrim thuah Lungrang tlangval te chu han riah chilh ngat a, an ek hmahruai tut al khawp a han bin hmasak a chak awm e ka ti. Hrang ek dawk tang nasa ang che. Saipa dawp hma reng mawng er tan tan a, i tlan par par theih laia lungrang nula ten an vawrh che chuan a zahthlak ngawt ang le a han ti a. Chu a thusawi vang chuan an nui nasa ta hle a. Hrangbela chuan Khawnge, Thankhum atang vawi tuar tuar thawm pawh kan hre khat tawh alawm maw? tiin lungrang khaw lamah chuan an thian thum chuan an inzui chhuak ta ṭham ṭham a. Lungrang khaw kawt chu an thlen dawnah chuan an lam pan chuan tlangval rual an rawn inzui ta mup mup mai a. Hrangbela te kiang an rawn thlen chuan an zinga pa upa lam tawh chuan Kha, tu khua leh tui nge maw in nih chu le? Kha nang lah hrum, i chhip a, i zial a, Lusei hnam te dan anga i puan i vin leh lui si chu le, a rawn ti a. Thankhuma chuan kan thiana hian duhlian tawng a thiam chiah lo va, kan kaihhruai ve mai thin tlangval a nih hi. Ralvawng khua Laldar ngama khua leh tui te kan ni e. Hei eng thu hla thupui nge maw awm ta chu le, mi heti zawng in lo kal tak thiau thiau chu le, a han ti a. Chu pa chuan a ni maw? In lo kalna a hla hle mai ka ti. Hei kan lal sepui chu sapuiin a seh a, kan han fiah hmasa dawn a nih hi maw? Zan in zet chu Zalbukah pawh buan hman tur cheu pawh kan awm dawn lo a nih tak hi le, a han ti a. Hrangbela te pawh chuan a ni maw? Upain zan lamah chuan sapui beih mi an ni lo ve an tih thin kha maw? A saseh chu kar kam chilh ta ula, rawn hawng san mai ula a tha lawm maw? A han tih hnuah chuan khaw lam an pansan ta a ni. Lungrang lal in kawtah chuan Thankhuma chuan aw a han thian kak kak a. Chutah rawn dak chhuakin Lungrang lalpa, Ralvawng khaw lam atangin khualpang zin ten i tlang thut kan rawn chuang kai a. I khawp chhungah hian zan khat chauh riah dil tur chein lal in rawn kai kan dil che a ni e. Rawn chuan luh i remti emaw chu? Rawn innghahna tur in pawh kan la zawng lova chha chu a nia. I zawmna khuaah hian i in kan rawn pan ta chawm mai a ni e, a han ti a. Lungrang lal inchhung atang chuan uai, chu khual tha in ni phawt mai ang maw? Lal phalna pawh ni lova khaw chhunga mahni duh duhna hmuna lo innghah ngawt hi mi pangngai te tih dan a ni lo reng thin e. Nangni zawngin ka inchhung in rawn chuan kai duh hmasakna hian min ti lawm teh e. Lo lut thuai ula, hah zu ka lo zuk ang che u. Ralvawng khawlal ropui khua meuh atanga lo phek chhuak ta chuan tih tur pawimawh tak in nei a ni ang maw? tiin a lo chhang a. Anni ho chu an lut ta diah diah a. Thankhuma chuan kan hnathawh peih loh chhuan lamin ran ngo zawn kan rawn chhuan lam kual vel mai mai a nih hi a han ti zawi sap a. Lungrang val upa te chu an meng phawk tlang ta hle a. Upa min chuan Thankhuma nui suk suk hmel a han hmuh chuan kiai suk pahin fiamthu duh tak mi nun ngil tak chu in nih dawn hi. Kha, kan tlangval te ral runa an chhuah hlan lahin sapui a lo tla tlat mai a. Kan tlangval awm ang ang te chu kan pasaltha Khuangliana hovin an phek chhuah tak lawng lawng kha maw. Zawlbuk lo han mawi pawh in tan a nuam dawn lo a nih hmel e. A awm chhun te erawh an rawn let leh chuan tlem te chauh kan tlangval te an ni a, in vawrh dawt dawt thei ngei ang le. Hei pui, in pian ṭo lah chu a fuh in in chak hmel hlawm hrep hi maw a han ti a. Kum kila lo thu ngawi reng Lalfanu chuan hrum tung tlangval hmai fang fuh tak mai chu a lo thlek uluk hle a. Chu tlangval mitmeng tlan chhe hauh lo leh mitmeng fim kak mai chu zahawm a ti kher mai. Chu tlangval chuan a thusawi chu hre ve awm pawh a lang lo chuan no lenga a zu dawm lai chu a khiat leh khalh khalh thin a. Chu tlangval melh rengtu Lal fanu chuan a nu kohna reng reng lah a lo hre lo tawp mai. A nuin a rawn sawi deuh takah chuan hmel pha daih chungin a nu chu a han en thuai a, Ka, ka, ka nu eng thil nge i sawi kha? a han ti thla rawk a. Lalnu chuan an no leng ken khu han thal khah sak tawh ka ti che a nih chu a lo ti chhum deuh hmak a. Lal fanu pawh zah avanga sen ap ap chung chuan a che chhuak ve ta thuai a. Zanriah te a nei loh avang chuan upa min chu rawn ding chhuak hluaiin khai le, ka in lamah inzui haw phawt mai teh ang u. Zanriah te han inbar puar ta ula Kan chutih laiin kan khaw dinhmun lah chuan a zir loh avang erawh chuan in duh leh tum angin kan khua chu nuam in ti lo viau awm e a han ti ve luam a. Chu Liana pui rauh chuan kawnga an kal lai chuan ka pu, in tlangval te chuan tu khaw nge an run reng reng chu le a han ti a. Chu upa min fing zet mai chuan Thankhuma te thian zaho chu chik takin a han melh a. A fimkhur hle tih chu Hrangbela mit sirin a melh ta ralh chuan a hrethiam nghal vek a ni. Chu upa min chuan mual kah khaw lamah a nih kha maw? Lungtian khaw lal, lal Saikhawma tlangval te an thleng hman lo a nih chuan mual kah khaw mite chauh an hmachhawn dawn a. Kan pasalṭha te hmaah zawng tute mah chu ding chang an awm hlei lawng e. An hran a na a. Mahse mual kah khaw pasalṭha Pawiliana hi an sawi ang mi a nih chauh chuan kan tlangval te, kan pasalṭha te tan chuan beih tham tak a ni ngei ang le. He pasalṭha hian sapui chhungkua pawh a hlau eih lo ve an tih hi tak tak ni maw? Khualthuthang leh arpan chuk an tih ang chauh a nih rinna lai erawh kei hi chuan ka nei ni a han ti a. Hrangbela chu lehlam hawiin a kiai sak sak a. Upamin inchhung an inzui luh chuan a fate chu upamin chuan an mikhual lut tur te, an nih thu te, zanriah an ei loh thu te, he mi zan atana an inhnawh puarna tur te chu siamsak thuai tur chuan a han ti ta a. Zanriah te an han inhnawh puar zawh chuan Hrangbela te chuan, Ka pu, khawnge Zawlbuk lam kan lo han uap lum ve ange? In tlangval te chin ngaihsan pahin zana zanah te hian sapui lah an tawng thinrim mai ang tih pawh a hlauhawm e, an han ti a. Upa min chuan hei, mi ning khawng hre tak chu in nih hi mawle. A ni leh Zawlbuk lam chu pan ta ula, upa hnang hlai te pawh kawm hlim tham tak tur khawp pawh in niin ka hria e. In hawi herah lah pasal tha in nih tlang ngei ka beisei, a han ti a. Hrangbela te chuan Zawlbuk lam pan tur anga chhuakin kawtchhuah lungdawh lamah An kir ta daih a, Hrangbela hian hun tha kan neiin ka hre tlat mai ka ti. Sapui beite kha keiin rawl ralin ka phil ange. Kan chutih hnuah chuan sam etin lungrang khawlal leh upa te hi kan thur chhuak tawh dawn nia a han ti a. Thankhuma leh Chuhliana pawh chuan tha an tih thu an lo sawi thuai a. Ka awm loh daih hlana Ka chungchang thu phatmar dan tur lah chu in hriat tak kha maw? tiin ram lamah chuan eng sawi tawh lovin hlimthla ang maiin a liam zui ta a. Hetih lai hian Lungrang khaw pasal tha Khuangliana ho chuan Sapuiin Sepui a sehna hmun lamah an khua atanga hla ve tawh tak lam pan chuan awi bak bahai takah chuan an kal zui leh ta ngat a. A chang chuan helam hi a awi bawk nen an tawlh leh hawn hawn thin. Chutih laiin an hnung maiah chuan ramhnuai keite ang maia ṭuan ṭha leh thawm nei lo chuan an hniak chat chat a rawn rapin a rawn pel theuh theuh mai. Hrangbela hriatna chak tak chuan an hma lawka hla lovah chuan Lungrang pasalṭha Khuangliana leh a kawi 30 velte chu an awm tih a hre tawh a. Chak leh zawka hma lama hmuam dahnih awm vel a han kal leh ah chuan a hnung lama kalte mei chher eng chu a hmu pha ta a. Hrangbela chuan a hnaih zui leh salh a. Chu a hma maia tlangval pathum hnufual te chu a ban phak ti tih ta. Chung mi pathum lam kar khat vel lek leka inhnaia kal te chu Hrangbela chuan a thir zum hriam tak chu phawiin meichher keng a laia mi chu ko chung lam atang chuan a han zuan ta thuak mai a. A zuan liam tak loh tlangval pahnih te ṭe that leh a zuan thlak pana tuar chiau rawih bak thawm a reh nghal hmak a. Hrangbela vek chuan hnahthial hung karah chuan chu a mizuan thlak pa hrawkah chuan a han tai hrawk a. Chu zet zawng chu pa chuan thawm dang chhuah tawh lovin a thaw ta kawk kawk a. A hrawk atanga thisen rawn pik puat puat chuan Hrangbela pawh chu a rawn pik khum puat puat thei hial a. Hrangbela chuan a lam pana thawm rawn kal thla sun sun chu a hriatin a inthiar fihlim thuai a tul tih chu hrilh hriat a ngai lo kher mai. Hnahthial hung karah chuan a put bo thuai a, a kual zawnga chung mite chu hel lehin reilote a hnaih chu a ni leh ta mai a. Chu pa chuan Hrangbela zuan lianpui tak bula kalte chu zawhna a lo zawt mek a. Sapui a ni tih chu inchiang chiah maw? a tih lai chuan chung tlangval pahnihte chuan kan chiang e. Khatiang em em a ranga che thei chu sapui bak helai hmunah khawiah zu awm ngai suh khai. Khu kan thianna ruang khu a hnu hma pawh a awm khu an lo ti then thung a. Valupa chuan lungrang tlangval te chu a han hui khawm thuai a. Hei kan sapui chuan mihring a hnu bih tu te a bitum ta mai niin a lang ta e. A sasel ah kan hnaih a hma hmain fimkhur leh zuala chet kan lak a ngai ta a han ti a. Lungrang tlangval te chu pathum zela inkawpin an hriam chuh mai inring takin hma lam panin an han tawlh leh hret a. Mahse indung chen vel an kal chauh tihah chuan eng thil nge an hriat ngai hauh loh chuan a rawn tlan pel ta thuak a. Lungrang tlangval pathum ngawt chu an hrawk kaw huavin an hrawka thisen chhuak hup phui tum chuan an thaw ta hrawp hrawp a. An thisen chhuak tuar lo chuan an tlu thum ta tawk tawk a. Chu thil zet zawng lungrang tlangval te hriat phak bak leh an ngaihtuahna piah lam a ni ta. Hetia thim zingah anmahni rawn khawih tlattu hi eng thil nge a nih lah tute mah hian an hre ta lo tawp mai a. He thil hlau hian an vai hian chet chhuah leh dan tur pawh ngaihtuah thiam mai lovin an tlan khawm ta ngawt mai a ni.